Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te, vawiin July ni 20 kum 2025, Pathian nih hian chibai kan buk vek cheu ni. Thuthar tawite thlirin in ngaithla teh ang. Vanduai thlak takin Sairang Dinthara Kuari chimin chena in pakhat a chhil a, hetah hian Artia a thi. He chhiatna leh vanduaina thlen chungchanga report kan lakna in a tarlan danin he chhiatna thlen hun hi chiang taka hriat ni lo mah sela, nizan July ni 19 kum 2025, Inrini zan tukin zing lam dar khat vel kha ni tura ngaih a ni a. Nizan lamah Sairangah hian ruah a sur nasa hle a, ruah sur vang laiin he chhiatna leh vanduaina hi a thleng nia rin a nih thu khawtlang hruaitute chuan an sawi ni. Tichuan he chhiatna hi tukin zing July ni 20 kum 2025, Pathianni zing lam daruk velah khan khawtlang hruaitute Sairang Dinthar Branch yma hruaitute hriattir an ni zui a. Khawtlang hruaitute pawh a hmunah rang taka kal zui nghalin Kuari chim hian buk hi a lo delh sawm vek a, lang thei pawh a lo ni lo va, a chhilh phui vek avang hian buka cheng leh khawsa Artia hi a chhil ang em aw tih chu an rilru ah zawhna lian tak awm a ni zui ta a ni. A bul lawka buk awm luahtu chu theih ang angin an be rawn zui a, ani chuan Kuari chim hun hi nizan, July ni 19 kum 2025 inri nizan, tukin zing lam dar khat vel bawr kha nia a rin thu a sawi a. Chutah chuan Artia pawh hi a awm ngei a a rin thu a sawi. Khawtlang hruaitute chuan engtik nge i hmuh hnunhun ber tih an zawh chuan nizan July ni 19 kum 2025 inri nizan dar sarih velah khan a buka a leng chu a ṭin phei thu leh a hnu lawkah hian light a off tak thu a sawi a. Chutiang thil a sawi tak avang chuan bukah hian Artia Rotluanga hi a awm ngei tura ngaih a nih tak avangin theihtawp chuahin ruangzawn hna leh chhanchhuahna hna hi thawh zui a ni ta a ni. Khawtlang hruaitute chuan heng leichim leh lungchim te hi mihring kuta then ngawt theih a nih loh avangin JCB an rawih tak thu an sawi a, JCB hi Supply Godown sa mek te JCB an hawh ta ngawt thu leh an tlawmngaihna an dil thu an sawi a ni. Theihtawp chuahin ruangzawn hna hi thawh zui nghal a ni a, tichuan vawiin July ni 20 kum 2025 Pathianni chawhnu lam dar khat leh a chanve velah khan tlangval Artia Rotluanga ruang hi lak chhuah a ni zui ta a ni. Tlangval Rotluanga hi Hortoki lam mi a nih thu khawtlang hruaitute chuan an sawi a, tichuan Uaime Hall lamah a ruang hi lak zui a ni a, postmortem te tih zawh a nih hnuah Sairang Dinthar lamah hian thlahna hun serh urhsun takin hman a ni ang a, an khua Hortoki lamah hian lak a nih dawn thu khawtlang hruaitute chuan an sawi a ni. Tlangval Artia hi hetia pawn lam hmuh theih maiah chuan hliamna lutuk ang chi kha hmuh hrehawm ang chi te a tuarin a tawk lem lo nia an hriat thu an sawi a, a tukkhum lamah erawh chuan hliam eng emaw chu a awm ngei nia an hriat thu khawtlang hruaitute chuan an sawi bawk. Tin, a buk hi heti lai leichim hian a chhil a, a hnawl zui bawk a, a ruang leh a buk awmna ni tura an ngaih atanga Fit sawm vela hla ah a ruang leh a buk te hi a lo awm thu sawiin leimin hian a hnawl tawlh hle nia an hriat thu an sawi bawk a ni. Tin, kuari atang hianin hemi a buk luah a inluah lai hi meter 50 vela hla a awm nia hriat a ni a. Amaherawh chu vanduai thlak takin kuari chim a hmawr tawng lam hianin heti lai a buk leh amah hi a delhin a hnawl ta nia an hriat thu an sawi a ni. Tlangval Artia Rotluanga Hortoki tlangval hi chhungkua eizawngtu ber a nih thu khawtlang hruaitute chuan an sawi a. Sairangah hian Kuaria inhlawh a lo kal niin tlangval fel tak nia an hriat thu an sawi bawk a ni. Amah tlangval Rotluanga hi chhungkua enkawltu leh chawmtu a ni a, khawtlang hruaitute chuan tawngkam mawi lo lam ni lem lo sela, heti laia Kuaria rawn thawk te ang lo tak maiin han ruih leh rui chunga khawchhunga luang leh len ang chi pawh hi a chin ve loh thu an sawi a. Tin, amah hi mi fel tawk tak leh tlawmngai tak nia an hriat thu te, tanpui ngaite tanpui kawng chungchangah pawh mi tlawmngai tak nia an hriat thu khawtlang hruaitute chuan an sawi bawk a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atana report kan siam theih chu ni ta mai se a tha awm e, tlangval Artia Rotluanga'n a kalsan tak te, Kan Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui mawlh rawh se tiin thinlung takin duhsakna kan hlan a, tin Sairang Dinthar Branch uaime te tlawmngaihna theihtawp chho vawng nung thin an nihna pawh lawmthu kan sawi a ni. Chutih rualin thlirtu leh ngaithlatute sim card hi kan la tifel thei chiah lo deuh a, chuvang chuan report hi chiang takin kan tarlang thei thin lova, in mi hriatthiamna pawh kan dil. Aw tunah hianin a inawmna lai vel hi kan hai mek a hei JCB ta tang rawn min thlak hi nia. Helai vel hi awmna tura rin chu a ni. Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te, vawiin July ni 20 kum 2025, Pathian niah hian chibai kan buk thar vek che u a ni e. Thuthar tawite thlirin in ngaithla teh ang. Champhaiah rawl thar panga kum la tling lo te chuan Two wheeler scooty pahnih leh bullet bike pathum an ruh a, an ru satliah mai ni lovin an tihchhiat theih theih te an tichhia, anni hi man zui an ni. He thil thleng chungchangah hian a video te nimin lamah khan kan lo tarlang tawh a, tun tumah hian thuchiang zawk te tarlan kan tum ang a, a video pawh a remchang angin kan rawn dah tel dawn nia. Report kan lakna in a tarlan danin July ni 18 kum 2025, zirtawp ni zan kan hman liam takah khan Champhaiah hian two wheeler a bo nual thu an tarlang a. Hetianga two wheeler Champhaiah a bo tak nual avang hian two wheeler bo neitu pakhat chuan Champhai Police Station-ah FIR a theh lut zui a. Champhai Police te hian theih ang angin an bawh zui ta a ni. Tichuan a tuk, July ni 19 kum 2025, Inrinni kan hman liam takah khan two wheeler bo neitu pakhat chuan a theih ang anga a chhui zuina lamah hian smart phone pakhat a chhar hlauh mai a, hei police ten bawh zui nghalin lirthei rutute smart phone a ni tih hriat chhuah zui a ni a, a neitu pawh hi hriat zui niin he phone neitu ka atang hian a thiante pali pawh hi hriat chhuah an ni zui ta a ni. Report kan dawnna in a tarlan danin hemi zan hian two wheeler panga lai mai an ru chhuak a, Scooty pahnih leh bullet bike pathum an ru chhuak niin an sawi. Heng two wheeler pahnih leh bullet bike pahnih te hi Keilungliah Champhai Bethel veng thlang lawka tuikhuah zau tak chhak deuh lawkah hian hmuh a ni a. Bullet bike pakhat erawh hi chu Champhai Kanan vengah an hmu a, tah hian an hnutchhiah thung niin report lamah hian tarlan a ni bawk. Heng rawl thar panga te hi thian zaho niin an lang a, pali te hi veng khat veng thuhmun an ni a, veng pakhat erawh hi chu veng dang mi a nih thu report ah tarlan a ni. Aw leh thlirtu leh ngaithlatu te, hetianga rova taka che rawl thar kum la tling lo te hi kum tling lo an nih avangin an thlalak te an hming leh an veng te hi tarlan a remchang lo va, in mi hriatthiamna kan han dil a ni e. Report in a tarlan danin heng lirthei an ruk tak te hi rusatliah mai ni lovin an tihchhiat theih ang ang te an tichhia nia a lan thu a tarlang a ni. Tichuan heng lirthei rutute hi kan tarlan tak angin panga niin kum tling lo te an ni a, chutih rual chuan hetianga rukru lirthei suasamtu thenkhat te erawh hi chu an vawikhat chet chhuahna chauh ni lovin thenkhat chu tumli hetianga lirthei an rukna niin Thenkhat chu tum thum lirthei an rukna a nih tawh thu report lamah hian tarlan a ni a, heng rukru hetianga lirthei ru chhuaka suasam zui leh tute hi pawl sawm zirlai leh pawl kaw zirlai te an nih thu report lam hian a tarlang a ni. Pawl sawm, pawl kua tih vel zirlai an ni nih chuan kum 13 atanga kum 16 inkar vel bawr an ni chho dawn tihna a ni a, an la naupang hle mai a, Hetiang a han che ta mai hi a lehlam kawng zawng tak chuan an lainat awm hle te pawn kan hre ve bawk a ni. Tichuan report in a tarlan danin heng lirthei an ruk chhuah te hi Champhai, Bethel veng ami pathum a ni a, Electric veng leh veng thar ami pakhat ve ve a nih thu tarlan a ni bawk a ni. Tichuan heng rukru naupang kum tling lo te hi police lam te hian an man a, eng angin nge an chungah hian hma lak zui a nih dawn tih erawh chu report lamah hian hmuh tur a awm rih lo a ni. Hei ni 14 July zingkarah Keilungliah ah kan scooty bo hei hi nizanah kan scooty hi lo bo a kan zawnna lamah kan zu hmu a hei ti hian misual tih ni ngei tur a ni tih te an ti a henglai te pawh an lo ti bung vek a chuan hei heng ho te pawh hi an ruk ni ngei tur a ni scooty hi M 04 A 8555 a nia hei hei pawh hi a hma te an lo kar chhe vek a ti hian hei tih ang tho hian kan ta an tih ang tho hian an lo ti ve reng a chuan bike bullet hi hei pawh hi an lak tho a nih kan ring a eng ti te an pu phawi a hei tak hi chu. An ti chhe lutuk lo nge ni hei hi a number chu M 01 Z 118 chu a nia a neitu te an inmang ang dawn em mai hei ti hian keilung leh kamah tah hian an lo hung tul a ni chuan sawtah sawn bullet pakhat saw lai sawn bullet pakhat thar tak mai a awm bawk a chu pawh chu an englo tho a nih ka ring a neitu ten an zawng nasa lutuk ang tih a hlauhawm a kan fla vang vang a tuna dah hmun hi keilung leh kam tuikhuah keilung leh tuikhuah kamah kawngah an dah bawk a ni. Saw an ruk tho a ni lo maw aw sawn a awm tawp mai a ruk tho a lo nih takin he number kan ti lang ang e. thar mai si a MZ 04 B 1296 nia bullet tak hi chu han tih chhiat ve dan an hre lo nge mawni chhe viau hi awm hmel loh khawp mai. Awle tikhan video chu kan lo thlir zo ta, nimin lamah pawh khan a video kha ka rawn tarlang tawh a, engpawh ni sela a zia lo ka ti hle mai a, tichuanin khatianga lirthei an han la chhuak a, an ru satliah mai pawh ni lovin tiang khan an tihchhiat thei ang ang te an ti chhiah a, tiang khan an han hnutchhiah zui leh ta a ni a, chutih rual chuanin kan thuneitute inpekna zarah man chuan an awm ta te erawh a lawmawm hlein kan hria a. Tin, naupang kum tling lo an ni a, report kan lakna chuan pawl kaw zirlai leh pawl sawm zirlai vel bawr an nih thu a sawi a. Chutiang an nih chuan kum 13 atanga kum 16 inkar vel bawr an ni tihna a ni dawn a. An la naupang hle mai a, chhungkuah phei chuan naupang chhe sawi taka kan sawi, nu leh pa te phei chuan an mawng tam a kan la vuak taih taih awm rual kha an ni mai dawn tihna a ni a. Khatianga bawraw tak leh khawlo tak maia an han che an han khawsa ta mai kha a mak hle mai a, lirthei an ru chhuak satliah a ni lo va, tiang khan an ti chhia a, an han hnutchhiah zui leh ta kha a ni a. Khang an thil tih duh dan te, an rilru han ngaihtuah khanin an hring nun, an hma hun tur te han chhut lawk hianin an lainat awm hle mai a, zirtirna tha Enkawlna tha an dawng a nih loh chuan an hma khawi a thim ve hle a, hriatna te pawh hi kan nei ve a. Chutih rual chuanin tiang thil an thlen takah chuan kan thuneitute tin child welfare lam te leh chhungkua te tangkawpin nun kawng tha leh duhawm zawkah te pawh an la lut ngei turah ngai ta ila a tha awm e. Tin thlirtu leh ngaithlatute an hmel te an hming te rawn sawi ula tih hi ching kan awm leh thin a ni. Thil tisual an nih chuan han talan ve pawp pawp awm tak hi a ni a. Amaherawh chu India dan hian uluk takin an ni hi a humhim tlat mai a, chuvang chuan keinin kan nawm kan kan nawm a mak emaw tin a tha kan tih avang ringawtin social media te an hming an kum an nu leh pa an veng an khua tiang hi kan lo tarlan ngawt hi a rem lo va, danin a phal lo tlat a kan ti lui nih chuan hremna na tak hmu thei kan nih avangin tun tumah pawh hian hriat chu inchak viau ang tih ka hria a. Amaherawh chu min han hrethiam hram hram turin kan ngen cheu a, tin hei mai piah lamah hian dan phei chuan hetianga naupang thil tisual keiniah chuan dan bawhchhia kan ti mai thin a, hengte dan bawhchhia pawh a la ti lo leh nghal a, tin dan an lo bawhchhia a nih pawn social media ah te hetianga uchuak taka va chuk vak vak te va direm vak vak te hi a la a phal miah lo a ni tih lai te pawh hi min hriat sak a tha hle mai a, chutiang kan ti lui nih chuan chhui zui theih kan ni a, hremna te pawh pek theih kan ni, comments thleng pawh hian tih te pawh hi mitin hian kan hriat a tul em em a, heng kan tu leh fa a bik takin kum tling lo te hi thil sual lian tham an lo ti ni pawn dan chuanin siam that thei an ni a ti a, chuvang chuan an hma khua tur kha a ngaihtuah em avangin. Miten a chhe zawng an hriat tura kha a duh lo a ni tih hi kan hriat a tul hle a ni. Awle eng pawh ni sela a eng rilru puiin nge khatiang thil kha an tih niang aw ka ti a, hetiang lirthei an laksak tak te hian an duh loh zawng takin a anmahni an lo ti thinrim anga phuba lak nan an ti ta nge ni ang. Nge ni lovin anni hi a ruihhlo emaw thil dang dang avangin an lo tal buai ve fe tawh ni ang tih te pawh ngaihtuahna a ti thui hle mai. Mahse heng hian an nu leh pa te pawh nasa takin a beng harh tur a ngai ila, he an thil tih sual tha lo tak mai hian nun kawng dik zawk an zawhna tur atan hmanraw tha takah Pathianin a chantir leh ngei pawh beisei ta ila, chutiang chuan kan tawngtaina lamah pawh hre ta ila a duhawm hlein kan ring a ni. Awle eng pawh ni sila heng video atang te tin tuna kan Zoram dinhmun hrang hrang atang te hian ngaihtuahna eng eng emaw rilru ah a rawn lut a, kan Zoram dinhmun hi a chhe ta hle mai tia han sawi bawi bawi atan chuan ka la ui viau na chungin kan Zoram hianin that lampang ai chuan chhiat lam hi chu a pan telh telh a nih hi a tih tur chu niin kan hria a. Ai upa zahna chungchangah te vantlang khawtlang tana mi tangkai leh mi hlu chhungkua inghahna tur nihna chungchangah ngei ngei pawh hian Hetiang vantlang khawtlang tana thil pawimawh tak tak chungchangah pawh hian kan tu leh fate tu chhungkua mah hian zirtir miah lo hi kan awm ka ring hauh lo. Theihtawp chuan mi tangkai ni turin kan zirtir theuh vang. Amaherawh chu kan tu leh fate hi hetiang hi an than chhuah dan an hring nun chu ni si a, khawi atang nge hei hi an lo chin chhuah tak ni ang tih hi chhut ngai tak a ni. Keinin kan tu leh fate chutiang turin kan zirtir si lo. Mi tha ni turin theihtawp chuan kan enkawl a kan zirtir a. Kan nu leh pa ten chutiang thoin keini min zirtir a, kan nu leh pa te lah kan pi leh pu te khan chutiang bawkin an zirtir si a, tu mawhphurh ber hi nge niang aw tih te hi rilruah chuan a lo tla vang vang mai ni. A nihna chuan kan Zoram dinhmun hi an thlir ta ila, hei Kan naupan lai chuan ti ila KTP te kan inhman chhoh hlim chuan senior te mi uap kha a na em em mai a. Hla kan han zir a, hla bu te note bu te pawh kha kan la ve ngam ngai lo a ni. Senior zawk te khan min han pe hram hram thin a copy te kha. Tiang chu kan nih dan a ni thin a. Mahse tun ang khawvelah chuan KTP activity te Kohhran activity, yma activity, vantlang khawtlang nun phung hrim hrim maiin a dang zo ta vek mai hian ka hre thin a. Tunah chuanin KTP ah te pawh hianin ih senior te uaptu zawk leh thununtu zawk chu rawl thar te kum 25 hnuai lampang te hi an ni tawh tlat mai a ni. A nihna chuanin senior zawk upa zawk kan tih ho te pawh hruaitu te ngei ngei pawh khan kum 25 hnuai lampang duh dan anga KTP activity leh programme kha a kal lo an hlau tawh tlat. Chutiang an duh lo zawnga a awm a nih chuanin kum naupang te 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 khanin Kan senior zawk te Kohhran hnar kaitu leh KTP hnar kaitu OB leader, president kha tiang thleng khan an hau piap piap ngam tawh mai a ni. An duh dan hi an sawi chhuak piap piap ngam tawh chu chu kan inthlak thleng nasa tawh em em mai a ni a. Mak tak mai a ni. Kan khawlai nunah hrim hrim pawh hian Chu chu kan nih dan a nia, khawlaiah buaina harsatna, insual rawnna, tharum thawhna a thleng a. Chung hunah te chuanin kan thalai te, kum 25 hnuai lampang te an tam em em, an tha za em em mai a ni. Tual thahna eng eng emaw a lo thleng a, chung chu han thlir ila, chanchin thar tam tak Mizoram chhung mi an thlir ila, a bikin kum 30 hnuai lampang thil tih, kum 25 hnuai lampang thil tih a lo ni tlangpui insual rawnna chungchangah pawh. Chu chu ni, a mak em em mai ni kan ram dinhmun hi. Chuvang chuan a chhe lai let der tia sawi chu ka duh lo. Mahsengin chhiat lam hi chu kan pan mek a, kan tan a tul a, chhungkuaah nasa taka kan inzirtir sauh sauh hi chu tih mak mawh a ni tak meuh meuh ta a nih hi tih hi ka rilruah chuan a tla lian hle a ni. Chuti chuanin kan nu leh pa te khan hetiang kawng ah sual lam kawng zawh turin min zirtir lo a, vantlang khawtlang chhungkaw tana mi chanfak awm ni turin min zirtir a, kan pi leh pu ten kan nu leh pa an zirtir a, keini pawhin kan tu leh fate kan zirtir a. Mahse hrinchhuah chu hei hi kan ni chho mek si a, enge a chhan niang aw tih hi beng sikin ka ngaihtuah thin. Ka ngaihtuahna ka thu keuh thluk tak ber chu social media A thang duang ropui sia smart phone in changkanna in Zoram dung leh vang tha lai tin te min han luh chilh ta. Computer naute kan kut vei lam leh ding lamah kan duh hun hunah kan han hum a, kan han khal vir char char mai. Hei chiah mai hianin kan society hi ti chhia a, ai upa zahna te, vantlang khawtlang tana mi tha nihna tur te, Nu leh pa zahna kawngah te hetiang zawng zawng hian a chhe zawng hianin min nghawng ngir nghing ta lawih lawih mai ni hian ka hria a. He social media chak lut tuk hei hian nasa takin kan thang leh thar kan tu leh fate hi a sik sawi a suasam mek ni ta hian ka hria a ni. Chuvang chuanin kan thang leh thar te han thlir ila kum 12 13 an nih chuan reels an tia reels nachang an rawn hria a. IG an khawih a, WhatsApp an khawih a, Facebook an khawih a, an DP an khatiang chi chi hrang hrang khan check sak ila an kum a phu lo khan an lo che tawh tlat mai a ni. An tum dan leh an awm dan kha mipa hip tum tih hriat reng reng kha hmuh tur a tam ta em em mai a ni. An inchei dan chu kan naupan lai te kan tleirawl chhuah hlim a kan pawm theih loh ang chi te khan a inchei a social media an post a chu chu nu leh pa te lah khan khak nachang kan hre mumal lo a tikhan. Eng eng emaw he media hianin infak derna leh thlirtu viewer tam bawk si karah khan kan tu leh kan fate rilruain thu tam tak a sawi a, chi a tuh keuh keuh a, chu chi rawn ṭiaka chu a ṭhang lian deuh deuh a, an reels mai an duh tawk lo va tikhanin harsatna eng eng emaw an ta lut a, chu harsatna an ta luhna chuan midang pawh a kai luai kual vel ta ni hian ka hria, chu chu a rah kan tel chho niin ka hria a ni. Chuvang chuan tun tumah hian ka ka sawi duh chu keimah chuan mitin mai nu leh pa te hian kan tu leh fa te hriat chian leh zir chian hi a tul ta ber a nih hi ka ti a. A nihna chuan kum sawm an tling dek dek a smart phone kan lei sak a. Kan lei sak lo a nih pawn pass eh phone te kan smart phone te kan hman tir a. Tah chuanin social media an khawih a chu chu kan enpui thei lo turin password te lock chi hrang hrangin min dal ta hmak a. Tah chuan nu leh pa tam tak hian kan tu leh fate kan hmangaih luat tuk vang nge? An smart phone check thei miah lo, an password engmah hriatpui thei lo, an privacy, social media an privacy va enpui thei hlek lo hi kan tam ta em em mai a ni. Chuvang chuan kan ramah hian nu leh pa tam tak an tu leh fate chet dan mawi lo tak social media rawn viral ina mittui a ko chhuah sak tak a bar khaih em em te an tam tawh hle engke chu ka ring a ni. Chuvang chuan kan nu leh pa te hian mawhphurhna kan nei, kan tu leh fate kum tling kum 18 an nih hma loh chuan smart phone kan lei sak a nih pawn kan hriat loh kan hmuh tlang pui theih loh kan khawih pui theih loh tur khawp engmah hi phone kal tlangin an nei tur a ni lo tih hi khi chu ka ngaihdan a nia. Chutiang tur chuan nu leh pa te pawhin mawhphurhna kan nei a, kan tu leh fa te kan hriat chian leh kan zir chian ngam. An chungain thu kan neih ngam hi a tul tak meuh meuhin ka hria a, chuti a nih loh chuan kan tu leh fate chet dan mawi lo tak leh pawi an khawih na emaw tin chhungkua min tih mual phona khawtlang min tih mual phona video leh thawmthang ri te hian min deng thutin thang awk angin min awk anga kan mittui hi a ko chhuak ve ang tih hi a hlauhawm a, chu chu chung lakah chuan ka inven theih lai hian nasa taka ka inven leh kan tan hi a tul tak zet zetin kan hria a ni. A nihna chuan kan tu leh kan fate hianin followers ngah nan te, thlirtu ngahna tur atan te hian tih hreh tak tak pawn nei tawh lo a nih hi. Hmanni chu YouTube ah ka thlir a, hmeichhe pakhat an rawn kawm te kha a naupang lutuk a ni. Kum 60 mi vel kha a inzuar daih tawh a nih chu. A addict tawh a nih chu. Chu chuan kan dinhmun a ni mek. Heng hi engin nge an rilru khan thu sawi hmasa a ni ang? Heng lai te hi kan ngaihtuah chian a tul a, chuvang chuan nu leh pa te hian tih mak mawh kan nei tlat. Kan tu leh kan fa te kan chikin kan zir ngam tur a ni a, kum an tlin hma loh chuan kan thunun ngam tur a ni a, talhfiang hmang pawn kan thunun ngam tur a ni tih hi ka ngaihdan a ni a. Nu leh pa tam tak chu an tu leh fa te kum 14 an tlin dek dek chuan engkim engkim maiah Tih lawm tumin an tu leh fate kha an tlawn ta zawk em mawn chu tih mai tura khawsa nu leh pate pawh hi kan tam tawh lutuk a ni. Chu chuan hrin chhuah duhawm loh tak tak hi a hring chhuak a, chu chu nu leh paten kan tel a kan ei a, vantlang khawtlang ram hian a rah kan ei mawlh mawlh mai ni hian ka hria a. Chuvangin hemi kawngah hian ka inben harh deuh deuh tul a, tin chutih rual chuanin media ah pawh hianin Kan mithiam zawk te, kan miril zawk te hian hei ai nasa awareness siamna chang kan hriat hi a tul a. Tin, Kohhran ngei pawh hian nasa zual zawkin pulpit tlang atang te hian kan inzirtir uar sauh sauh hi a tul tak zet zet a ni. Aw tain sawi kai leh lawk ka duh. Tun ang khawvelah phei chuan biak inchhungah ngei ngei pawh games phone hmanga khel ngam, online ngam, thla la ngam kan ngah tawh lutuk tlat. Chuvangin heng chungchangah te pawn Kohhran pawh hi hei aina zawka kan strict a, kan inzirtir uar hi a tul a ni tih hi ka rilru a awm a. Tin pakhat leh chuanin school lamah hian education lamah hian elementary atang hianin hemi nun dan dik leh mawi kan tih tur leh tih loh tur te, tin a him leh him lo te, tin kan thil tihna nakina kan nuna thu a la sawi tur leh min la nghawng tur thil te pawh hi nasa zual zawka kan inzirtir hi a tulin ka hria. Hei hi ka nu a ni, hei ka pa a ni, saw saw kan in a ni tih te chu a tha lutuk. Mahse a bik takin heng ai mah chuan hetiang chi kan nun nghawng thei chi, siam tha a ti chhe thei chi hetiang hi nasa zual zawk a kan inzirtir, kan intuh ngheh hi a tul chho em em in ka hria a ni. Chuti nih loh chuan kan ram hian khawvel hun hmawr tak chhiatna lam pan zelah hian kan beisei ai nasa leh chak hian chhiatna lamah min hruai zelin ka ring tlat a. Chuvang chuan kan zavaiin kan tantlan a tul a, nu leh pa rual u zawk te, a bik takin kum 25 chung lam te phei chuan social media kan thil post duh dan leh kan khawih te, tin kan status te, comments kan pek dan zawng zawng ah pawh hian kan tu leh fate tana an chhiar tur thu hnuchhiahtu kan ni tih inhria in fimkhur chhuah ila, ram siam thatna hna thawk tur hian mi te ber kan awm lo a, mi mawl ber an awm lo, mi fing ber pawh an awm chuang lo a ni. Chuvangin kan zavai kan thawh theih, kan tan tlan chuanin hlawhtling thei, tan tlan nachang kan hriat loh chuan hlawhchham thei kan ni tih hi hria a, hrui khat dawm nachang kan hriat a tul tak zetin kan hria a ni e. Awle khati zawng kha tun tum atana kan video siam theih te kan sawi zui theih chu ni ta mai se tha awm e. Video min thlir sak thin nain zavai chungah ka lawm e.